Guys, mizo forex trader channel kan lo le le ta chun kan soi thuk thunga um enge kan be sei thei le enge karma sa video ko ron siam lo wa chun ni chumi zu enge karma sa kan hu de kan en thuk thunga chun firstly dek so ya kan lu tanga chuan pair kan en how to chu dek so enia euro USD ani ta chuan um Euro USD le DXY nia gold kan enanga chuan adang kha indian USD JPY te khatiang te analysis into chun thema se doi ka analyze right thei to a chuan chun tool video po minute so ma ti so ko tuma per pathum je ka analyze do na chuan chun ama ka video en chuan in lo hrianga ta monthly fair value gap kan nei ya chu bearish scenario kan chun jom do chun hemi tang hi kan chun jom theina tur ani kan ti chuan tuna nge kan nei reaction kan nei a chuan tun a candle po hei tun thla candle po aron re chho via February a ta doji candle kan nei a chuan sell off zel thei kan la bei se ani chu ente kan enang sell off zel thei chu lower time frame a kan chuk thlanga entry opportunity te enge kha kha kan en thlanga zel ni muli a kan uma mo chuan sales kan en do to ru tu kan ni chuan daily time frame a lut lenga daily time frame enge kan nei kan chun daily time frame kan hmuh hian i a bearishness kan dua mo ma se bearishness kan du view ni chumi kan du chuan kan hmuh hian daily hian fair value gap engma la create lo ta ni weekly a create em kan en leang lower time frame ani la create lo mo ma se chu enge pakhat kan nei kan ni chun ta weekly fair value gap hi bullish la hold tu ania bullish scenario la hold tu chuwang chuan price kala in kal thel nual ti na ni ma se he achak lok chu higher time frame ani most likely chuan monthly time frame zu zui chuan akal an be sei ta san chu enge I fair value gap chung chain soi tur pakhat haute kan ega soi soi nga hai heta fair value gap sting kan ne ya tro hemi doji candle kan ya kar le ya hian a chiang le zo nga kar le ya blue candle a kar le ya green candle ma a om chuan higher price action kan nei thei nga hi kan target thei don ti na ni ma se ni lawa kar le ya ain open a mo chuan hemi body le hemi low target at loss chuan clear bearish kan ti thei dong mo chuna hian hei inside bar ani meka om je chu hemi candle chunga hian candle line form na chuwang chuan clear direction ala pelo ta ni nge kan ti thei kan ti chuan I hetiang inside bar om hian thil ti pahnih thei pahnih kan nei ta inside bar om hian hemi ama sa zo candle hi kan hutang atro ati dan tlang pui chu manipulate ta mo higher price action kan hu thei or manipulate ta lower price action hei hi ati nge chu ka ti chung mi lo ta chan chu ma soi thei lo an ti kha trading a chuan ma se e inside bar ka candle om in ati du dan big thin in ta chu lo en veu la chuan ma se kan hmu hian bearishness kan nei a mo chuan hemi week high a hian higher price action kan la hmu thei mai thei ani chuan eng direction zo nge trade du kha poimo tuna chuan clear direction kan nei zo ka ti chu 4 hour a weekly a kan bullish a tro weekly a kan la bullish a chuan 4 hour a bullish structure kan la nem kan en leang a thei hoi lo ti lang lo lok tai la kan hmu hian weekly fair value gap a asting a tro chuan enge min pek 4 hour a fair value gap chumi na min pek chu higher price action kan la bei sei thei ni weekly le 4 hour li chuan pakhat ka soi le du bok chu monthly le weekly hi akal monthly le daily hi kal ko pawangin daily a lower fair value gap kan la nei lo chumi na min tir chu mo ka soyang khan I enge weekly a kan hemi candle hi kan la manipulate le thei ni chuan 4 hour hi 4 hour hi kan en chuan ala range view a tro chuan ala range view ni ma se range ma se enge price action tuna hemi low break a hemi high a break a liquidate a engma 4 hour a range clear range market ani chuan I
enge kan hmu thei kan ti chuan direction chiang chu hei hi weekly karmasa weekly high ni chuan chuan hemi low in hemi demand in monday a ala hold phot chuan mo hemi demand hian ala hold phot chuan hemi target hian diak soi chu kan la push higher thei ka ringa diak soi bi kan ni chu ma se enge i daily tang example a kan bearish dawn ni chuan ka hmu tu chu hemi low hi mo clear break ka hmu tu swap ni loin clear break enge clear break kan ti chuan hei ta higher low a siama tro o lower low siama lower high siama lower low siam le a hemi no hian hei price a tan wang wak hi hengin hian enge men tir kan ti chuan price hi enge bearish in a hold ti men tira chuan hemi hi nge kan en le chuan hemi low hi kan en le chuan alo break chu break nge ni ma se rang takin a chaw le hal chu wang chuan price hi 4 hour a chuan ala bullish thokhat ti na ni chu wang chuan hemi low hi liquidate lawa arana mo hemi i ka sales ka nei don chuan inte ka soyang hei hetiang hian om se sales kan enang mo hemi break se mo chuan retrace pullback a kan enter chu ni mai chu kan follow don chuan chu ni mai chu ma chuan man mongai lawa a thleng vek to lom in ti tur india retrace ala enter thei mo chuan man mongai lo ta ni but Monday le Tuesday a ta athen kola mo higher price section kan nei jong ka le chu hemi high hi kan la thaya 104.41 high hi chuan diak soi chuan 4 hour baya sa chuan kala buli sa tani ama atang ka bearish ka ti ma se monthly le daily chu kan bearish tak me mai ma se ka bullish na chin chu 1.04 1 2 thleng hi kan police na chin ania chuwang chuan hemi in atanga a reaction atanga zirin kan enang mo chu te chu ani mai chuan i euro hi an le taila euro USD po ngatinge i soi tho sei la ti lao chan point to me the ma se la ti lao chan ka ti je khaju monthly fair value gap a target a mo kan mong hian monthly fair value gap a tang reaction chu an hmu nge ni higher price action kan be sei mo enge tu na ka target monthly a chuan hei target ni chuwang chuan DXO ya po ka bearish le ma se i enge time frame in a line se ka du wang an ta chuwang chuan tuna po ka bullish le a euro USD a ta se ka entry a han entry dan inang lo sang sang kan nei a entry dan ang ni pon for example ante ka soyang entry dan a chuan resistance a break a resistance a ron touch le a ta chuan resistance atang entry nge ha wa han ka entry dan me ni ka soin china po jek soi kha chuwang chuan sales ka du ta ni ka ti ta tro ka soi le lokang tuna kala bullish forward ka ti ma se entinge higher time frame monthly mila sales ka du ta ni sales ka du chuan hemi hian buy thei ka ti wa han ka buy do lo sim low probability ni ta hemi hi han touch se ron touch po ni se sales ka mel do chuan hemi hian ka mel thei mo chuan enge ka mel thei na hemi low hi break se pull back a sales ka mel thei chu mi case patni ngor chu ni ka focus na mo ka diklawa higher price section ka muzel ni chuan hemi higher break dan te hemi higher break dan te mi shil le me yang chumi a zer zong ka in siam re mang chu ni chuan ni euro USD apo daily a hian kan hmung hian fair value gap higher kan nei lo ta tain fair value gap te oma ma se kan hmung hian price push higher ra pull back a tro hemi high hem pull back a hemi la high siam le chon enge tuna hian kan be se the chon euro USD apo DXY a khami ka be se wang kan euro USD po ala pullback thei ka be sei ta ni hemi enge 1.077760 zone vela hian chumi chu ka be sei na ta enge a thleng don kan selawa chuan enge chu weekly le weekly kan hmung hian price push higher turin kan hmung hian mo seller san la tam lu to ani chuwa chuan tlem ron liquidate le se heng week vel te ron biter se higher price section kan bei sei thei kap rin wang zo kan ta chan chu tuna push higher tot turin momentum kan nei lo ni tro chan chu enge momentum kan nei lo te kan se tang kan pull back a tro kan push higher a high kan break tak mek ve chuan higher low kan pull back le a mo kan push zo lo kan pull back le a
kan push sang zo zo lo kan pull back le a hemi lo chete ngan la tuna her price action kan ne a tuna hian i for a wara chon bullishness chu min hmu tak mek mai kan hmu hian chuan for a wara chon euro USD a big chuan i engtinge tuna hian buy scenario om thei nga la ni mo i daily time frame ten in a line lo wa se tuna in buy scenario om thei nga ni chu chu enge om thei da an ti chuan i hemi forward fair value zone a hian le hemi demand zone khoi lai chin china pon ro se aron pull back a tro i aron pull back a inte kan i lo ko brush khan kan zia ke zo nga se thiam thei dan aron pullback ta aron pullback se hemi fair value gap emo hemi demand zone thleng po hian lania aron pullback a 15 minute mo 15 minute market structure change emo fair value gap creation om zone a bai theilu tu ani mo 1 to 3 kan target ta to lu tu khi ta asang theng ber aim khani lo asang theng ber aim kan du chuan nga le zo la ngai hengi day trade nan nak tu ga day trade nan mo hemi high emo hemi high target thei tur hian euro chu buy scenario om thei kan base ya ka base sei deuh ni chu forward in hi chuan chan chu kan bullish tha ma se ka soi tong khan overall a chuan hemi hi lower time frame a entry min pek lo phei chuan forward mil hian ka buy do ngot don lo sem sem chan chu kan hmungen time relative equal loss kan la nei zuya hemi low hi ron la nga higher price action du thu sam ani chu du thu sam a chuan nga thei chuan engineer tuna heta hian buy scenario om sta se tro hemi hai ka target don lo sem sem hemi hai la target ngot thei ani lo ta ni a thleng theo thei tho ni a thlen le hemi hai atanga a pull back a heta entry kan zong le nga dang kan right le me bo chu chu ni ani lo chuan hemi a hian long tai la tro kan first target khoi la nge hemi hai hin ta tro first target second target thleng hi chu kan achieve thei na chan sa sa nga hemi hai kan han achieve na chan chu thi sa lo ni chan chu hemi support zone ti ni soyang tam zo se thiam thei an demand zone support zone kan support zone atang hian enge kan nei first a price kan push higher tak mek mai ma se high pakhat po break em break daw aron kal thale price kan push higher le higher break em short term high te ro te chu break chu bang chuan high te ro te break chuan hemi short term high le hemi chu a han touch le mai thei mo ma se ka base sei le entinan i price hi ala chho sang don ni chuan from pullback se hemi zone a hian for a walk ara tu sami si from se kan right thei tak tak ang bo chu chu ani deuh ta mai ta ni ka mu da na chuan ka kha euro USD le dik so ni kha kha duai ka lo soi re le to mi so pa ni ni gold chu kan ti lau mai to mo ni ni so pa thum gold chu pa wan sei suai so ya gold po tuna abulis le a abulis a hian involve thei dan chi ni kan nei ta hemi haya kan hmu hian a han ta che hemi hai hi a break don chiang ani mo eng ti break don ka hrelo a be chi ni na break thei a break a full body close he ta te han close chuan a pull back a hemi hai hian kan continue thei ani lo chuan scenario pahnih DXY kha antinan a hmasa ka soyanga a previous week candle kha han week du ni chuan mo hemi a hian liquidate kan hmunga pullback hemi zone tang right dang an hmu le thayang mo nilowa chu scenario pahnih DXY mila in siam rem dan tu rani chu nilowa DXY in antinan a swing low te kha lo break ta price a chuk ngal du ani chuan enge kan nei thai mo hemi hi a break chianga pullback entry chu chu ni mai he kan entry zone na tur mo a high an pull back to hemi swing high up back zone heta price cha chho don tuk lower time frame ma zone scalp thai ma se nga kan du mo a retracement a kan entry nga pull a dang kan right liang chu mi chu ni nga kan du ni in se tiam em om zia chuan buy low sell high buy low chuan chuan market movement zong zong chase wan tu manga chuan i WhatsApp group kha om to WhatsApp group a tun thla a 100k challenge kan ya 100k challenge a 20% ni chuan 5k challenge ka dong to na real account chumi te chu in join the WhatsApp group te point na nga